Awle hei thlirtute in zavaiin mang tha vek ule. A sang ta hle mai a va mawi ve mawi a ah mar vat mar hei le ahh tunah hianin selesih kan pel chiah durtlang lam atang maw chuan ahh sihphir lam kan pan a ni tunah hian hei mara nen khan kan tlan chhuak leh a chuanin ahh kan thiante hi an rawn kal ve hman ta lo a. Ah lehlamah chutianga han tih luih luih pawh kan tum chuan a hei kan chhuak chak mai mai in a ah picnic pah lui a zuk kal pah a khatianga zuk ti tur khan hardcore deuh a tlan tur kan ni chuang lo a chuvang chuan an chhuak ve leh zuai dawn a ni a hmain ka kal tawh a helai hi ah kan kalna tur kawng hi. Chuan kal leh ang hele sihphir kan awm leh vang tawh a sihphir hi tlem a zawng kan la ve thuak thuak teh ang hei kawng te an nei tha tawh sia hei tlai kawng te hi maw ahh a hma kha chuan khuar bip bep kha tam a chuan ahh kawng hi chan ve chauh kha a kal theih thin a hma kha chuanin chungah chuanin hei a vaiin a kal theih tawh a zia khawp mai umm kawng an nei tha tawh. Aaa a tlo leh tlo loh tur chu ka hre bik lo a motor lian hian zawh tam lo se tlo tlangpui bawk a umm tih te chu a ni kawngpui te kan din dawi thiam a ngai nia umm chuan an chhuk thlang a tah hian kan chhuk thla dawn a ni mara hi tah hian kan chhuk thla tur chu a ni ta a. Chuan hei sihphir kawn veng a ni tlai hi maw a hma khan kan kal tawh a chuan kan kal leng a tlai kan chhuk thla char char khawt a kan chhuk thla dawn saw express saw ta saw lo awm dang a ret thla mi ang a turu vak lo maithei nia. Khua chu la that hmel phian a mahse hei hi hemi kawng hi ruah sur palh se chu nal tur deuh mai hi nia chuvang chuanin umm ah hmasa a kal hmasa ka sawi tawh kha nia mahse khami tum a ka kal khanin eh ke kha thep khawp mai a ke thep khan ka haw a ah ke thep te ka tih chain chain dul khan ka haw a tlan hlei thei lo a. Tunah chuanin tlem chuan an zia ve deuh tawh tur a ngai la umm ah a kawng hi chu nuam hemi hi a hma ka hriat ah ka englo kha chuanin enge kha umm dawl rai lui an tih mawni khawlai khulai khan a awm a chuan he lampang a leh luh phei kha chuanin ah lei min kha a awm a ka kha lei min ah khan an tan thei a tan thei a tih ila enge a tlang lo a kawng kha umm enge lung hlir kha ania. kal tlang theih loh tawp khan a awm a chuanin a ding lampang chhukna ho a la kal tlang lo a khutah lui pahnihna zawk thleng kha chu ka kal a mahse khami kha bawlhhlawh kha a rawn len chhuak hnem lutuk a khang te kha umm khang te kha an la zuk hmu leng a eng nge a an dawn ni chuan tuna kan kal tum hianin eh nikumah tun ang hunah chihin ka kal a chuanin nakinah ah ka reels te leh ka video te pawh kha a in en ang a nikum tun ang hun chiah kha a ni maw. A kum leh ah kan kal nawn leh sak a ni hi hian maw a hlu ve reu tih te kha chuan an chhuk thla zel ang ahh kawng chu a la tha cement ve a pick up hei feh feh kawng a nia dik tak chuanin feh hi an tam thin a huan nei te an tam a khu lamah umm feh kawng ber a ni he lampang hi. Rawra tan a hetlam pang chu tlai hi min ve thin lai kha ania min duh lutuk ka star nu ai pawn min duh zawk a ni teng lai te kha min duh tak a ni leim kha maw ko pang kha min duh lutuk ringawt chuan chhuk thla zel ang aw. He tlai te a va diak thin hmel ve lo saber ka ami mawle saber khan khuang te lo kaih vel a mawni aw ka chaw eina la rei lo deuh ka la puar lutuk a maw hemai hei wow za zar ang khan ka la awm lo ni chaw ei puar lutuk a haw lampangah tlem chu an za ve deuh ang ka ring. Ring ang, beisei ang tiang chuan. Umm chhuk lam hi chu tlem chuanin an rawn lang zeuh zeuh zawk dawn nia. A kan tlan chak lo a, hei switch off ten kan tlan a dik tak chuanin chhuk chhuk tlan hi chu hei cement road te anih vangin full nobi te kan hmang si tih fua fua chi pawh a ni lo. Umm a nuam a ni aw kawng hi aw hma kan chhuk lampang khanin ka la tawh tho a. Kan la vek lo mai ang aw. Hei hmuh leh dawn a khulai deuh ah. Hei kawng hi lo tha tawh lutuk ringawt kum khat chhungin maw ni kum duh ang hunah kan kal ka tih ka kal ka tih kha tichuanin hetlai te hi chirh phei vek kha nia em oi mau mau hmuh aniang umm tlai thlang te hi mau mau hmun vek ania rawtuai khawrhna tur tam tuk hetlai te hi ka dinna kha ania tlai te hi chirh hawrh phei vek kha ania maw kawng khuar hlang kha ania kawng an lo siam tha vek tawh a ni hi hei tlai te hi kawng tha thei lutuk ah kawng chhe thei lutuk hma khan a ka tui inna lai te kha a ni ta hei kawng hi lo van tha chak em em ve kan off road na ve chu kawng hi tha tluan ang e umm nikuma ka video en in awm kha chuanin in hria ang kha ka chain dul na deuh maw khami ka kalna kha ani kawng hi lo tha vek anih chuanin a ho viau ang tun tum chu ka rin aiin kawng an lo sim thui tawh kan off road na tur zawng zawng hi lo siam tha vek zel a dik tak chuan. Hetlai te hma kha chuan maw Omar a hma kha chuan tlai khi lai khami kawng chhuk thla kan tla kan tlan chho hma deuh kha hrem khalai thleng vel bak kha kawng tha hetiang ang hi awm hmeh nei awm ang hlei nem chir diak vek a nia hei tuna lo siam tha kawng tluan hian a tha ang tih hlauhawm tawh rawh a ho maw hmun ang e rawtuai emaw min hmuh kawh hmuh ka ti nge kan en leh dawn e haw lamah e tlai thleng hian in siam a a eng tan dawn e siam leh hma bak a nih hi tlai pawh hei an lo siam tha nasa an lo nge an lo ti zawl nasa a nih hi khuar neuh neuh ang kha awm vak lo a ni hei e an nawr nasa a ni hitachi englo sawn bulldozer sawn. A tha hle mai a off road pawh ka nih dawn lo ni vawiin chu aww semi off road a ni mai umm umm feh kawng road semi off road he tu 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 chhuk ah chhuk ah tlan thlak a. I off phal tawh lo mi? I off phal tawh lo mi? E englo nih hi Nursery Rhymes Nuam leh dawn ve. Khulai khu a sang lai te awm a, sang lo lai deuh te awm ve a lehlamah chuanin Ka but hi bun loh rei chuan hman thiam a har hle mai. Hmm. Tu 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 tu. Eh, an kawng siam tlai chu a va tlem ve. Kawng tlem te an lo siam ni kha. Hmm. Ah. Nuam leh dawn hle mai. Vawiin chu kan tlu leng em aw hriat miah loh. Kan ride dun nun nun zawk khan kham a ka liam thlak a umm kan tluk ho ka tluk ho kha kan tluk ho kha umm ah thenkhat tan chuanin ti der kan ang dawn a tunge lehlamah ti der duh anga ngaihna a awm lo ti der te min lo ti mai a lehlamah chuanin tih der vang hi chuan ka tlu peih vak bik lo a mahse hei tluk hi kan hlau vak lo a ni chu lehlamah chuan lehlamah chuan. Tluk hlau zek zawk a khalh hi kan ni lo hrim hrim bawk a, chuvang chuan tluk te kan awlsam a, mahse tluk tum ngawr ngawr a kal kan ni bik chuang lo a ni, tunge tlu char char peih reng bik ang hrem tum vangin maw tum loh vangin kan tlu a, kha kha a ni mai a, lehlamah dik taka sawi chuanin motor vlog te hi hei mi bike khalh ka sawi selna ni loin midang ka sawi selna ni lo se keima atang chuan ka en peih loh chi chu hei an tlan ngawr ngawr a. An duh dawn sawi te khan an lo ti ti a kha kha kan ngaithla tawp a, thil thleng kha a awm lo thei tuk a nih chu. Entir nan an thi rawh se kha ti chuang lo a, mahse thil eng emaw ni content kha nei ve se maw Ah content creator te ania eng nge mawni thil thleng kha awm ve se kha tiang te khan a ti hmuhnawm ve duh a ka tih na vang zawk ania keimah pawh nina khan ah chhelh kawng chhiat chiah khan tlan deuh bakah ti ti ngawr ngawr lo deuh hi thil hi awm se hmuhnawm duh a chuvang te chu ania wow va mawi ve mawi a ah Marvan Marvin mawi a te khan ti mara thlalak nan nan naw ah tlan char char mai awi thlalak nan a mawi dawn ni aw mawi a ete earphone i ngaithla em e thla han la ang hi tah khian mawi dawn tuk heti zawng khan maw aw kai let chho leng khua that lai hian maw khi ka ngai em tha vel em em He lampang hi niam kha lam zawk a tawrh fog light hi a awm lo tur engmah screw driver a awm tak e ngaw rawh a a nghet lo awm a ni maithei. Tin thil thleng dang leh kan tawng leh a accident lam ni lo tunah chuanin battery chhia lampang a ni hei mara hi battery hi a te chin lo vuah sak a eng lo thlak na tz 4 nge 5 kha 5 5 an lo vuah sak a chu chu 7 tur kha nia aw nei siam vel aw Ding tawh mai suh ti A phur pawh ka inphur haw thei zawk lo pahnih kan nia lo dah ngai pawh ni se maw inphur haw zuai a khilai vel a an englo a chuan lak leh Ka neih tir atanga ka buai na ber kha battery la ni chau vak chauh. Battery? Battery? Mipa bike chu khik thei ka tih kha maw mipa bike ah chuan a khik na a awm ngei ngei mai a ni tikhanin kan khik leh pawp mai a ni umm khi khi lai khi ni sat that laiin thla la lawk ang ka tia mawi reuh lutuk a thla la lawk ila. Vawikhat khi ka nung ve ngei lo. Xbox chu tlem a thinrim deuh hlek a khik loh chuanin a nung tha duh lo tuk a. A in la pawr lutuk a maw bike ah hi. Ah a rum mah mah a ni. Let's go thlang an la zuai zuai hei thlang lampang khu a mawi lutuk a van mawi em ka ti anchin khan mara hi auh ka tum a mawi a kan ti ringawt a a mawi ka ti lutuk a mara tih ka tum hi mawi a a kan kal thla leh ang a nuam thin hle mai vawiin chu kan hmanhmawh vak dawn lo hei khulai thlam te khu mawi bawk a a hma hetlai hi pik vak loh khanin thla ka kha la a mawi reuh lutuk a tlai hian khu khulai thlang khum aw chuan chhum hi mawi bawk a huh a mawi vel vek mai a ni vawiin chu wow wow eh umm mawi tuk mawi tuk vel vek a ni chuan a lei hi a phihrit a chhuk tlan hi tlem chuan a nal ve hret a tlai te ka chain te kha pawhna te kha nia tlai te hi eee a lung len thlak lem loh khawp mai hmm khan tal buai rawt tuai phur chho bawk nen khan rawt tuai khawr right pah kha a ni bawk si khami ni khan rawt tuai kha pakhat mah ka sawi lo a chhan chu eh ka khawrh thiam lo lutuk avang khanin hei ka la khawrh ngai lo nih chu kha vang khanin ka khawrh lai te kha ti lang duh vak lo a ka hei ka thiam ang ang khan a khawrh ve tawp a kan ei ve tho inah maw. A kheh pawh kheh loh khan ka hawn a, a kawr pui chawpin lehlamah ruah kha sur kha ka hlau tuk bawk nen ka chain dul bawk nen khanin kheh hman khan tawh lo hrim hrim maw hetlai thla velin ka hria ka khawrhna pawh kha hre chiang tawh lo aw tlai thla bawr vel hi chhak leh thlang lampang hi maw khawrhna thla vel vek khan tawh eee zu thlawrna awm mawni zu rim an awm deuhin ka hria tlai thla kha kawr thla kha maw ka thaw chu ka hip let chu ni chiah lo a e tlai te in tha deuh mai an lo sa nia eee hei eee kawngka nei vek tawh mai van sial em em. Kawngka nei hmasa ber tukverh nen bang pakhat mah la neih hmain kawngka leh tukverh an nei hmasa a tha khawp mai umm tlai chu chawlh buk te la awm a tlai khan nakinah power drift kan tih ang kan inzir tur ka hual lai a ni kha maw power drift inzir nan. One two three one two three sawtah thlam thlam hlir a awm thla tlai thlai chu maw khutah englo uaaa bypass road tur kan pawh thla anga hemi kawng atang hian an chhuk thla char char ang a bypass road kawng zau tak mai kha an pawh thla leh dawn a ni chu changa vei lama kal chu ping ta chu ehh. Lei min lung min lei pawh a ni lo lung min a awmna chu kuari ang deuh mai a awm a hnim kar a luh phei tho kha ngai a tlai pawh khan chuan ding lama kal khuan chu lui vel leh khu taka la kal nghah lohna ka la thlen thlak tel lohna ram vel chu a pawh thla ta a ni chu maw umm tih vel chu a ni an chhuk thla zel ang a khua chu tha leh ta phian mai. Han sur se han tal vel e tih chu chak awm a mahse ih khua that tho hi chuan sur lo mahse pawi chuang lo a eh lo van nuam tawh ve tlai vel te chu eh tlai kawng thar te awm nih hi nge an lei vung nawr liam na zawk umm nakinah hianin ahh walkie talkie te hi ah te ti kher ila te pawh ni chuang lo a lian pawh ni maithei a hei hi la nei ila ka tia intercom hi an hmang ve vek tawh si lo a chuan chu intercom hi chu zin nan hian a tha a mahse walkie talkie hi chu tlem a hmun ramhnuai deuh hlek kal hian in tangkai ta chuan chu satellite khami gps signal kha hmang ta maw chuvang chuan radio a radio signal zawk mawlh a radio signal a hmang ta a kha ehh hla deuh deuh pawh kha inbiak theih dawn a mahse lehlamah chuanin dan phal loh chu ni nain umm fi chawi tur te kan nia dik tak chuan khatiang intercom private a hmang ho khan maw intercom tih lah aw ni tho khami walkie talkie kan tih mai tiang hman tang khan chuan chawi te kha a ngai a tiang te khan a sawi duah lo mai ang umm hre ber hi kan ni tak tak lo a chuvang chuan hriat thawi thuak nih chu tichuanin kan chhuk thla zel anga hetlai hi a tlan lai kha ka hria em le kual te kha a lo awm a umm la dik ang mahse a lei hi a van lo ro phihrit ve a phihrit hle mai ka chhuk lai khan ti vak hian a phihrit pawh ka hre lo e bakah ruah tui kha tla thin a khang lai khanin umm a ro lutuk lo deuh maw kal lai khan keimah hi ka la lang ve miah lo a ka camera hi lo in off daih hep eh lo in off lo e hei hi dik tak chuan camera lo in off daih hi tlan laklawh lai hian vawi khat ehe va min nasa ve tlai chu hei lo min nasa hle mai. Ka kal hnunun ber khan tinghian a min miah lo. Lo ping ve dawn nih kha tlai hi hma chuan maw. Uai ber peih lo sin le ber tho ngai nih kha uai pawh. Berh tho ngai berh tho ngai berh loh tum pawn nge maw ni eee berh tho tho ngai ni tum eng ang mai la a tum fimkhur tawk hian tlan phei ve ai lian lo fai kan tum teh reng nen pawi lo off road hi chu fai tak tak theih loh nge maw ni pah daih zawk maw chirh kai luai la. Lei chhung atanga laih chhuang vel hian awm ila maw an pa zawk daih nge mawni tlai te thlalak nan mawi dawn sin le mahse khitah khan kan la tawh tho a mara khu tlan chak reu mai Marvin aw tlai thla hi lawm thlalak na khan ka ti a mahse khawi chhum dum a tam em mai la tawh rih lo mai ang duh leh haw lamah ni tla tur eng erawh helamah chuan ni tla tur mawi dawn lo tlat. E nuam a va ti ve mara chu lo bo daih mai. E bo daih mai hei lung chu va lian ve kawngpui ami chu kawng lai ami chu e bo daih tak tak a ni e cha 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 a lo liam daih hi lo ni maw kawng thlang lamah hian e la awm a khu lo liam bik lo e liam bik lo ho oi e e gravel road hetiang kan tih gravel road hemi lei nawi khumi khu lei nawi rawk kawng hi maw na lutuk ania mahse kan tyre hianin a ngam hlauh a hei tiang anga tlan tur te lei a tlanna tur te siam hi nia chuvang chuanin kan tan chuan nuam a ni tho in a. Hei niang a hei chu ni lo in ka hria hei a awm thar a niang ka hre bik lo a rawn spawn a niang update a rawn dah thar ni hi maw nikum a ka kal kha chuan la update lo maw kal chhin ang tlai kha niang va puk ve update kawng a ni nge ni loh pawh ka hre chiang bik lo tlai pawh hi ka hre chiang tawh lo heti kha tiang te khan lo awm eee ramhnuai kan lut thla leh dawn nih hmel chhuk leh phawt mai ang lo nih loh leh kan kal tha leh ang a ni mai eee pik ve eee kal pik thei nek aini Kan kawng duh hi kan kan kawng duh thlan hi a pik tha thei si a chhe thei bawk si aw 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 a ti tur kha a ni a ti tur kha a ni aw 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 a tiang khan tha aw aw enduro a inpui ngai lo reng reng maw a inpui hei a harsat tawpah hian ka inpui a a ni deuh mai a bak chu ka inpui vak ngai lo. Puih te kan duh lo zawk maw a dik tak chuan maw a zahthlak puih ngai reng a awm te hi umm enduro lo awm lai kan ti thin ni enduro lo awm lai what eh tlai hi a lo ni tawh mi lo mai ang a ka vawikhat kalna hi a va nih duh tawh hmel ve ka hre tawh bik miah lo mai. A nih nih kan niang a ni mai nge emaw ni la ni zel tur ang a mahse ka a kawng ka hre hmel hriat hnu ang lo ta riau mahse an laih thar zawk chu ang lo a he lampang hi chu khi lam kha huan kawng lampang an laih thar kha ang zawk a helam hi ka kal tawhna hnu kha niin ka hre tawh bawk si lo ka hre chiam tawh bik lo e a. A nih nih kan ni leng a ni mai. Aw nia awm tho. Thil thar ni leh mai. Hmm. Ni leh vek mai. Eh. Lo thaw veng ve leh deuh tlai chu. Kar. Hech. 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 Kar kar go go. Ni ma va tam ve. Set tih ve theih zel hi Thlam te lo awm leh tawh lo ang khu thlang lama khu thlams hetlai hian kal thlakna a ni ang feh kawng chu a ni leh a mahse ka kalna kha kan chhuak thei ngem aw hre tawh bik lo le abs ka off lo a a rawn ri vu a rawn ri vu mai ka abs se off peih tawh bik lo ka ning. Kinah a chhiat viau chuan ka off chauh ang. Tho lamah a nuam dawn nih hi. A han kawh chho leh ang a maw. Kal lam hi chu tlemin chhuk te hi ni tlangpui a nawm hmel tuk tlai te hi. Eee va nuam ve kuhva kung a van tam ve hu hu dai nuam lutuk. Dai nuam tuk hei lung te an lo vawm khawm a ni motor la tlan ve thei tho dawn nih hi hma chuan e a nih chuanin Aw a nih chuan khi lam khi ni zawk ngem le a chhuk thla maw a chhuk thla tiraw a a ni zawk a ni ang a mahse hei kal chhin dawn mi kan kal ta sa sa tiraw aw a ni lo lam daih ni a ang tawh lo ka ti reng a ni kalna kha mahse a eng emaw chu pawh ve tho ang. Hmm. Pala la hma tho. Hmm, kalna hnu kha ang tawh lo thla vel vek ka ti reng a ni. Hei thlam te chu lo awm a enge pawh ang aw an ti an ti tawh a ni hre tawh bik si lo maw mi feh kawng hi chu ni tho a lehlamah chuanin a la zia tho a mahse kawng hi tha lem ngai lo a hmm mi mi huanah chuan kan chhuah chu ka ring deuh tho mahse lui pawh a lo awm ve thei tho a. Map ah ka la en miah lo hetlam pang kawng hi maw khawnge chhuah dawn hi ka hre miah lo ni hre lo hauh ka hre ka hre lo hauh mai ni ka on tawh lo thla char char zawk kei chu ah aw neutral a chhuk char char a lir char char thei tho a. Wow, va bawn ve, dawn ve. Pik leh tawh dawn le mai ang kalna chu le. Pik farm ah kha kan chhuak leh nge. Sur lo tur ah ngai ang a ti ang kawngah hi chuan sur chi ni lo. Hau tak em mai. E tlai te chu va nuam reuh ve a. A dai reuh tak hei. Nge kan hmain awm kan hre lo ka tih kha maw in hriat loh ang chi kha kan hre bik lo keini pawh hian eng emaw chu chhuah ka ring ve tho ka va ring ve tho eng emaw ah chuan chhuak ang peng te lo awm ve leh bawk a. Kal tlang chin zawk dawn mi peng lo in tiraw. Chuan duh leh kan kalna kal kal tumna pawh kha kan kal leh zawk ang a maw. A la hma tho. Dar hnih chauh lo awm. Eee ratuai khawr chu tam zawk dawn a ni tlamah hian. Mi an kal vak ngai dawn si lo a. Hei mau hmun hlir lo a awm. E khu thing an chhek na te awm. E mihring chu an awm leh tho. A tawp ami chuan aw. Aw. Hemi kawng hian maw? Aw. Khi la ka rawn pen na zawk kha. E e e. Aw aw. E chuan tah chuan kawng a tawp tawp ami. Hemi kawngah hian maw? Mahse E. Aw. Kawngpula thlan in dah atangin in ding zawngin in chhuk thla ang a. Ke in maw? Aw, vei zawngin a luh thlak leh thei. Hu ta motor i kawng ka sawi ngam lo tlat motor chu a tlang thla a maw? Kawng ka sawi ngam lo. Kawng chu chhe. Kawng a fai leh fai lo ka sawi ngam lo. Ai chuan kawng chuan lui chu pawh hrim hrim tho. E e. E e e. Aw aw. Aw. Rawtuai khawrh tur te a awm em? A. Umm. Enge thing in englo mi nangni? Nge in huan in enkawl nge? E e. Aw. A chuan lui pawh chuan lo chuan tlang tawh lo mai la tawh. In lo pen lo na in lo pen lo na khan tlan phei tlang ula kawr pui in pawh phei dawn a. Khitah peng zawk kha kha i lo din na kha. Cha tlang tang cha tlang tang. Ah hetlai hi kan tlang mai la hetah lui a pawh dawn chuan avangin kan let leng a aw umm umm ale ni u hnathawh nuam u. Mi lo hrilh hlauh a zia hle mai lui pawh kan tum tho si ke a lui kal kha chu peih awm tawh lo a bike ken ve kha chuan maw boot nen boot khawng lutuk nen a ke a kal kha peih awm lo a chuvang chuan ahh kan hriatna zawk khi mi a chak zawk ah khanin kal ta lawh lawh ila fuh zawk dawn a maw chuvang chuan helam chu kan duh tawk rih ang ah nakinah enjoyment a la eng nge kham loh vek angah khan la zu tlan hrim hrim ila nuam ang a tho in a aw nih lem loh chuanin ah a peih awm tawh lo nih chu umm chho leng a khitah mar maran min lo nghahna an huan kawng a nih hi ka tihna zawkah khanin kan luh thlak pik na lo zawkah khanin kan tlan fai lamah khan kan tlan zawk dawn a nih chu umm kha lam kawng kha kha lam kawng kha kan thlang leh ang kan kalna hi pik thei khawp mai a mahse eh eu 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 a va khawk rawk thin va express alawm mawle nge mawn le tlan thei vek eng anga khawk rawk pawh ni se maw a lawn vek mai ni. Lo fai leh han tawh mai. Nuam thin hle mai a. Tlai thlam awmna vel kha a ni leh a. Riak pawh an awm ve dawn a nih saw. Hei kuhva kung kuhva huan enkawl tute maw huan enkawl tu hi an awm ve an riah chilh ve thin a. Chuvang chuan Ban sek a ngai hle mai. Ban hi sek tawh thin khawp mai. Strengthen khawp mai maw ban hi maw. Just one point oh. Ka ban hi strengthen a ni. Mahse ah clutch plate ka thlak chu chho a nuam hle mai. A pawt zawt zawt tawh mai lo. In lirthei kha eh hei eh a fuat a nei lo tih ang chi ka tih ang pick up a hma a hma a phak tawh loh angah khanin clutch plate te hi thlak ve ro tha lutuk in clutch plate te tensioner te hi engine noise ah hian thlak ngai a clutch plate te air filter te eh hetiang neuh neuh kha thlak chuanin hei ah a pawtna leh tawh thin ni chu a chak phah chuang lo a chuti em em in mahse hemi clutch han thlah chi a a pawtna a nih chu maw han phih a phih pawp a nih chu a tih ang khan a hma aiin a phihna a tihna a nih chu bike a ti chak chu a ni em em lo a ah pakhat ah chuan a ti chak te pawh chu a ni ve pakhat ang chu. Pik ang reng si kan luh nei mara kan ti leh tawh mai dawn le tlai hian eu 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 chuanin ka channel hi ah helamah naupang lamin in lo hlut a in lo en peih tih ka hria. Chuvang chuanin lirthei te hi hei in lo awt a in lo duh ve anih pawhin kum 18 tlin hma leh kum 18 tlin hnuah pawh driving licence neih loh chuanin khalh mai mai lo tur aw khang te kha nangmahni tan in himna zawk tur a nia chuanin thenkhat lah hianin ka vei em em chu helmet te hi traffic police. A awm chauh a khum tur a maw hi an tia helmet chungchangah hianin sawi tur a tam ang reng a helmet hi dik taka a dik a nihna taka kan khum chhan chu keimahni tan kan lu ven nan a nia traffic ven nan a ni lo a awmzia chu a va mak tawk tawk a traffic police ven nan man dal ah kan khum reng reng lo maw kan lu kan lu lo him zawk nana khum kan ni chuvang chuanin traffic police awm leh awm loh kha helmet khum leh khum loh phah nan hman loh tur traffic police awm lohna hunah pawh helmet te chu keimahni tan a khum tu pa a khum tu tan a ni tih hriat a khum hram hram hi tha a ni chu maw chuan ah khang sawi tur a tam a ni hei riding gear chungchangah te pawh ah a chhuah leh dawn ta aw veng leh hawk mai lawm e in awm vek alo. Aw chuan riding gear chungchang te pawh hi kan sawi phak bak chu nia kan sawi theih chu ni miah lo mahse theih pa tawpin safety hi eh in ngaih pawimawh thin tur tih te khan sawi ve mai mai nih chu mahse kan neih phak bak kha chuan tih ngai chuang lo a aw kan neih chuan tih hram hram kha tha ride peih ride aw ride ve peih chi in nih chuan maw. Heng te kha sawi ve mai mai chu hmasa in helmet hi chu ngei ngei tur a ni eh helmet te hi pawimawh lutuk a nia umm dang a ro mai dawn tawng tawh rih lo ang an chhuk thlang a hei lam kawng hi ni tawh tura kan ngai ahh lehlamah chuanin hei tiang hi chuan a fai deuh a hma kha chuan ban a kham a ban kham tawk. Khawtiang pik pik lutuk a ka luh lai kha chu ka hre miah lo a mahse a luh thlak hrim chen hrim hrim a chak a chuvang chuan mara kha lut tlang tih kha ania kan nia maw a nuam ve mai mai ka tih ang te kha maw a dik tak a sawi chuan hetlai kawng pawh kha khut lai kha kan hmu reng tawh mahse kan let peih lawk lo thlen chhuk thlak ve hrim hrim kha kan duh a a tih ang te khan eu wow va lawn duh ve ding chung khalh rawh rih teng. A nuam ve kawng te chu hei hi englo kha kan pawh thla tawh mawn le highway kha kan pawh thla tawh mawn le aw thlam kha lo awm in ka hre si a tawp ah khan maw thlam teh kha lo awm in ka hria a englo te pawh kha ang alawm le hnaperli kawng kha khang te pawh ang alawm le tlai chu le hei kum khat chhung hian thil hi lo danglam chak khawp mai hei a kum. A cham a kum khat cham a ka kalna leh chin hemi kawng hi ka tih kha khi khi tlang khi kan chho en vuh ta tian lui ruamah kan chhuk thlang a umm chhuk thla char char ang. Hriatna chu la dik tur a ngai la khi ta ding lama peng kan nei em le aw chhuk thlak hnim khan a chiang tawh miah lo bo deuh hu tawh mai ding lamah kan peng nghal nge ka hre lo a hitachi awmna te kha hemi kawng hi mawn le bo riau mai a ni video en let lo chuan ka nimin emaw tun hnai velah kha mi ka kalna video a lo en let tawh bawk si lo maw. Ka hre lo hu mai min lo hrethiam teh u a kal tawh zawk pawh hi ka bo anih chuanin khu phei khu chu mara phei khu chu a bo dawn ni bo ve viau ang ni pawh khu maw a la hriat ngai loh na tin thla char char ni khu pawh khu mahse nuam hi tia ni khu chu maw mara khu chuan nuam hi ti em em mai a ni. Ni pawh hi ride vel hi nuam a ti ve a lehlamah ah hei rilru hahna te kan ngah ve thin ni chu khatiang ang kan rilru hahna te nge kan stress te khatiang zawng zawng kan paih chhuahna kan dah thatna aw kan ti bo thei chuang lo a mahse khami kan eh han theihnghilh zuai lai te hi lo nuam ve a hetiang a kan ride te hian khatiang zawng zawng kalsan khan kan han ride a tihian umm. A nuam ve a ni. Aw hetlai hi ni tawh a nih hi englo kha kan pawh tha daih tawh a nih hi peng eh thlam awmna kha maw hmm la ni zel la ni zel tlai hi chu la ni zel ni ka video hi en tawh ang ka ring sawn a kawng hi a englo paih a a risk huai em mai a la ni em tih pawh tum lo reng reng a kal mih mih mai a ni. Aw aw a rawn hawrh tan ve lei minna hnu nih hi tlai hi hmm ka video en tawh chiang lawm khaw khawn ti tawp a confi em mai kawngah awm tih kha ring tawp mai ni aw rinna in a kal tawp mai ni rinna nen. Kal hmih mai a ni. Kal an awm tawh ngai lo nih hi. Pik em mai. Pik farm a ni ringawt lawm le. Kal theih vek ang. Hmm. Kal theih vek tur he. A lo va sang tawh ve. Ngaw rawh aw. Tih em em hi chu ni lo hma khan. I hre em ka video pawh khan. A sang ta hle mai a tah khan chhuk thla ta lai a in nawr chuan kan thei mai ang a hei maw phei char char te chuan khutah khuan lui a awm leh a ni hetiang deuh chiah hian chuan khu chu chu ka kal tlang ta lo a ni chumi tum chuan maw. Amah khan heng te hi lui lai a awm he thingkung te hi ka video kha ka reels ah te pawh hian aw lui lai takah a awm a i hre em ti hian lung hi tam lo kum khat chuai lo van danglam chak em em ve e aw chawl phawt ang eng pawh ni se tawh aw short break. Eng em em hi a ni lo kan chhoh lampang kha maw kut a kham dul tuk hei kal dawn chuan theih chu a thei anga maw kan tih luih peih chuan awle hei ah thlir tute in zavaiin mang tha vek ule an ti la ti mai mai a ni kha hei lui ah chuan kan awm a chuan hetah hi ka inchhawp a hei. Inchhawp hnawk a tah hian hei kan sawi duh hmasak ber chu tui hi fim fai nuam lutuk a a thaw chham dawn lo le a nawm zia chu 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 mai maw hei bawlhhlawh pakhat mah hmuh tur awm lo eh sarang kawr pakhat mah hmuh tur awm lo a a mawi um ruak tih ang reng bottle ruak khatiang chapal chhia engmah awm lo maw hemi chhak lampang. A lui hnar lampangah hianin englo thih phir leh nausel ho ram ning ka hria khi lampang. Chuan chutiang bawkin he lampangah hian nakinah kan chhuk thlang a. Chuan an ti tha khawp mai hei ih tuihna humhalh leh eh kan lui kuang neih te kan eh tinge an tih ang an lui neih te an vawng fel fai a aw hemi lui hnara awm veng leh khua te an fak awm khawp mai heti khawp a fim tui a rawn luang chhuak thei a chuta karah bawlhhlawh pakhat mah hmuh tur a awm lo bawk nen maw eh an za awm khawp mai keini pawn hetiang anga kal te reng reng chuanin eh hei a entawn tlak zia hi kan hria a chutak chuta chu chu tinge a tiang chuvang chuanin kan bawlhhlawh ken te pawh hi hawn let ngei ngei a ti chak awm a ni tiang hi chuan maw chuvang chuan ah entawn tlak an ni khawp mai ka ti tichuanin hemi hmun hi a hma khanin ka kal tawh kha in hria ang a hei tih hi nia khi tlai lampangah khianin lui kha a rawn chhuk thla bawk a chuan an chhuk thla anga tawi te eh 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 eh. Eh ka nal ve tawi te chhuk thla lawk ang aw kinah kan sawi leh a kan chhuk thla ang kinah chuan helam hi hei helam khi a hma a tui rawn luan thlakna lampang lui pahnihna finna kha a ni ta he lampang hi lui pakhat eh kawrh aw lui em em pawh lo kawrh a ni ve ve ta kawrh hmm kawrh in a rawn finna kha a ni ta chuan hei hei hi a hma a hetlai hi a hma a laia thingkung awm kha a nia hei tunah chuan danglam tawh lutuk ringawt. A hma khanin hei hi a zawl ti tih a tiau lei kha a awm ringawt a chuan lui khan a rawn a rawn rek ta khan a rawn fin ta hetlai te pawh li vek a nih kha hetlai te pawh hi a li a len em kha maw a hma te pawh a chen kha na kha ania hei hetlai te pawh ka tawlh thlak na te kha ania se lo danglam tawh khawp mai hei kum khat ni kum a ni kum ni kum tun ang hun chiah ka kal kha ania hei tun ang a kum cham pha vawi khatna ka kal leh a ni a ten Mar Marvin nen keimah in ka kal a hma khan tunah Marvin nen kan kal a hei helai te pawh an chin a kan hmuh ang khanin danglam lutuk ringawt engtin nge hetiang lung zo zai hi a rawn len thlak helam pang atanga len thlak chu ni lo hrim hrim ta khi lam atanga rawn len thlak a nia engtin ti zau zai hi rawn len thlak thei ni mak khawp mai a danglam lutuk ringawt maw ah video hlui kha duh leh kan ti lang dawn e tlem a zawng ka awmna kha maw. Come on come on one two three tawlh rawh tawlh rawh tawlh rawh tawlh rawh nuam tawk a nuam tawk um kha zawng kha ania hei lui atang khan an chhuak chho tawh dawn chiah aw umm tui ri tui ri tam hian eh camera hian a ngam lo a ti mai ang ih kha a lo tawp zel a tawp em tawp lo tui ri hi ngam lo a chuan chho chhin ang ka chain chin khan a dul daih a. Tih vel kha a ni. Tlaitei ka chenna hmun te kha a nia hei tlaitei lui kuang kha a la ni pha vek a hma khan chuan chuan ti hi ni tawh maw danglam tawh tawk khilai te pawh hi la te thin nia a lui kuang kha a kawrh kuang hi te a nia mahse hei tih em em hian a lo danglam chak kum khat chhungin maw chu chu a mak ka tia kei chuan ah ka sawi thiam vak lo eh lehlamah chuanin saber ka khuang kaih in lung khi rawn len thla. A ni deuh ber hian ka hria, ka hriat thiam dan chuan chuanin umm hei kum khat chhunga ti em em a lo danglam hi a mak ka ti ve khawp mai maw rilru na a ni te ti tak tak ila khawnge mara hi e heta hi lo ni hei hi tui hlau a nia heta hi lo thut kuk mai ama ama leng tawk lek a lo hleuh ngar a ke pili chuan a tho cham nghal hi ni deuh mai a maw a ngal a ngal a pili chuan a tho cham ti tih nghal zel a thaw thei a thaw thei chuan tlai tlem in a li hi thuk ve leh deuh chin khan a han cheng thuak thuak a hei nuam lutuk tlai te pawh hi hei Marvin hian hei hian a lo hawlh a thuk zia te lo teh vel a ni a thawk lutuk ka ngal hei tlai te hi hei lai hi thuk deuh an chin a ka chenna kha ka pil ve deuh hlek a a bak chu chu a lan thei a khi lam hi chu kan chho tawh lo mai ang e a chho lo lo ang em maw ni a hun a la tam alawm le umm tlai thleng hi kan chho ang a nal hmel em em ka chho peih tawh lo a mak em a chak em em ve nge min seh le umm tiang vel hi a ni a nawm zia hi maw huu ni mai huu. Nuam tuk nuam tuk. Khulai mi khu tar zan a nia. A thak la tawk.